Vawiin chu aiawt en leh lawk ang. Ih ka phawrh chhuak tep tawh tak tak a ni. A chhan chu October thla kai tawh a, chak ai hi awm thuna chungin a rem ve tan deuh tawh bakah ih tui tlem tawh a, a tla tha duh tawh vak lo kawr te ah chuan thil chhunzawm nghal ang aw. Enge a va lang ka chiah lang puk puk a ah ka cheuh luk tawh vak lo bawk a tha lai a ni maw ah tha lai ka tih aw lo tla e aw a pangai hmel e en ang aw en ang aw vawiin chu thosi va tam ve a ti nge thosi min bawr min bawr mai thosi tam hun tawh lo tan deuh asin le. Umm hei hi lo ta ve ran mai a lo awm hle mai a then te hi chu ka chiah duh tawh loh hnuah te ka chiah te ania maw chutiang vel chu ni vel mai mai tunah chuan tawna an hmingin kan chiah kan la chiah ve vel mai mai a ni aw a tlak hmelin ka hria tah hian maw ruk ruk mai na en chiang chin ila a. Aw a bar hrut hrut aw a han berh ve pahnih tla a rawh la chhuak su aw khawi lo lutuk hei pahnih tla aw an bal dun ngang mai en lo na rei leh tawh a thau ang hlauh mai a a tih zia hle mai tih zia tak a ni tih zia tak hei pangai khawp mai ngaihna awm tawh lo chu ni deuh ber mai e. Tlak leh a lenna deuh thin kha a ni ta ih a rem pawh a rem tawhin ka hria eww a va kawr rawng a tla a ni le a chhung erawh a mawng ku chhiat dan kha a tla a ni ang a rem ka ring tawh asin hu pahnih lai lo tla leh a mak lo ka ru lo ka ru hei kawi tih a vel lo tla a hutah lo ka leh rawh chei viau a ngai dawn amaherawhchu a mawng kha maw. A mawng kha hu ta khu lo tla leh tawh umm kawi tih vel pahnih lo tla heng hi harh rual kan tih chi kha a ni lu tawh suh le a mawng khu siam ngai dawn a sal ta khu maw vekhat en leh kan tum sia hei hi eng nge an ve leh thing dawn a a tlu tla lo nih pawn dem vak hleih theih pawh a ni tawh lo a tla lian vak lo chu maw. Lian vak lo chu tla hei pawh hi a chhuah leh chhuah sap a tih vel mai mai a ni tawh maw a lian lo khawp mai hlen pawh khawi lo kal dawn umm e lian lo khawp mai a dah ve vel mai mai khan tawh maw a tha e hei tlak kan ring khawp mai a hlo tla lo tawp mai anga tlak chu ka ring lutuk a maw tlak lo chuan mak ngawt ang a tla thawmhnaw chheng vek tam va zan nge tah phei chu ka hre lo pawn pakhat ai chuan tlem lo ang umm hei pangngai e khutah pawh hul a awm a a ka rawlh e aw. Ti va tang ve nachin mi ai khan chin mi ai khan a lian nachin te kan tih chu le a pa a pa ang ka ti a ni mi a lo bupui a a nu nih chu pahnih lo ta ve ran e hei pawh hi a him dam chuan a tlak ka ring a ka lo ring sual duai thei bawk a ka ring sual duai eng emaw a tla ngei alawm pakhat chauh ni leh mahse tla aw aw. Tum bum khawt nasa tuk a maw dik tak chu kawr kawr kamah changel an ti tlu a an dem ngawt theih pawh a ni lo a then vek a harsang a maw mhm um umm hei te hi lo tla a ni e a tih zia hle mai leh en a kan hlawhchham leh dawn lo ve vawiin chu eng nge ni i an dawn ni tih a hawi zawng ka thlak a hmah nia maw ni ni on engmah hi lo ang lo ange eo aw mak tur tur ve lei chak aiin a lo vur hnan vel a ni zawk a maw lut duh miah lo hian a lo vur hnan te ni nge ai teng em chu awm ruk ruk mahse ai teng nge ai lian ka hre lo a ni aw. Ai lian ni se kan va ti ve ai lian ni rawh ai lian ni rawh aw a pangai a ni e hei chu ai te a ni lo ve aha a bawpui lehlam a thawn te hi a insualna a thawn nge ni dawn ni bawpui lehlam a nei lo tlat. Nei pangai tlat thei chu maw i va lo awm ve. Ni chhungah ka sawn lut ta hmak mai a ka chiah hian maw a lian vak lo pakhat chu lo ta tho lo ang hei sawn hmak mai ni chhungah ve hmak mai a na ve hmak hmak mai a na umm bunang bunang umm a lian lem lo aw lan chu a lawmawm zel tho e umm e sawm vel chu kan ti tla tawh ang ka ring hei hi eng nge ang engmah hi lo ang lo ang e a aw thi ang e e pangai deuh mai pakhat chu tlak hmel khawp mai aw en hawi leh ila hei pangai deuh mai tlak hmel hle mai pangai rawpip pangai dawn e pangai rawpip pangai dawn e aw pip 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 tang suh lo ka rawh le aw hei pangai deuh mai pakhat a tla e lian over lo a var dum dum vel liung a hal nge maw le silai pawk le lawmawm hle mai vawiin chu ka hmanhmawh lo khawp mai vawiin chu hmuh ka nei ve deuh tlat a. Ka muang chang deuh a ni. Hah pawh ka hah lem lo, ka chhuk en leh nghal a. Hnung an hal dur dur a nih chu a. Hal dur dur mai a na. Umm lawm awm e. Eh, i chuang a rawn zuang zawk a min ti phu zawk alawm. Phut te kan awlsam khawp mai maw kei chu. Ka phu zawk zawk zel mai ni. Awlsam phut aha. Umm a lo ta ang khawp mai a pangai hmelin ka hria awm danah chuan maw pangai rawp pip pangai rawp pip heng kha in siam ram deuh ange a ha pawh chhe tep pangai pangai e thu hreuh hreuh vek kham a che a ha. Chep a mawng te nei a chep tha hneh khawp mai maw chhuah chu lo chhuak em lo a chu chu chhuak chak khawp mai umm aw ta tlem tawh aw ta tlem tawh a va fai hmel kur kur ve hei chu a va fai hmel kur kur si ve fai em e fai lo ve pahnih ta zawk a ni le umm a fai lo. Fai kur kur emaw ka tia fai kur kur lo tawp mai a tih zia kur kur en chak deuh ka ni mahse thangah an lo ram vak hi an tam viau tawh mai a ram per leng tih chu pawh hlauhawm ang reng pangai e khu te mi khu chu kawi piah vel an nia ngaw nge khu tih e thi lo e chhuah daih chi. Umm hei kawi tih vel a zawng nge ka tla a chhuah daih nge dawn chial nen chhuah chhuah umm hei hi eng nge an le eng nge an le engmah hi lo ang lo ange engmah hi lo ang lo ange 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 ka en chak ka tih deuh reng a hei chu maw mahni ka dah thar ania ro. Fel fai tawk ni ang heng fel fai tawkin ti fel fai nge kan en chuang anga a kua kha ka hmu tha si a lia ka sawn amaw pathum nge mawni ta ve kang la nge kang la hi ka ti ve ziah ta ve tlat mai umm pakhat hei te ber a rawn chhuak hmasa ber lak rual Chutah a tatu hi rawn chhuak dawn che u tute nge rawn chhuak dawn che u e a lian ber a rawn chhuak leh chiah e ka inpawt e umm pangai tlat thei chu maw lawmawm hle mai pathum lai lo tla maw ve a ku te mi ku chaw le umm kawi tih ah hawi rual hi ka ti lang tam lo va mahse chu kan ti lang ve ange aw hei ka hei an lo khawih ve zeuh zeuh a ka aw the maw ni pawhin khawih a marawh chu ka ril rei a engtik ang khawih nge chu ka hre chuang miah lo tun tum chu ka ril rei tlat a ka hman lo maw umm thil te chu a lo tla leh tho e tlak chu maw. Awm tho tho a a pangai an lo cheh ve leh hi chuan a ziah ziah awm maw maw chu a thenah kha chuan. Lo delh per vek a, delh per vek kha chu zia zia awm lo. Bunang la ang lak rual tang tang a ni e. Khu pawh khu a lang tut khu an hmu em. Aw thih ka dah lang ngai lo a nia a fair lo hle mai a ta tho em a ni le aw a ta tho a nia awm zel tho tho a nia an lo chiah ve leh hrim hrim hi chuan a zia awm a khawmual a intheh chhuah sak te hi duh lo maw lo chiah leh lo te hi aw. Pangai ve e. Pahnih tlaiin ka hria hetah phei chuan maw nghe nghe a a lawmawm khawp mai. Lawmawm tak a ni tawmawm tak. Umm chu khu pakhat a ni leh e. Mawi lo ve helai hian hei hmeichhe chem dup mai a. Chakai chhit nge mai an ni dawn a ni tumbu khawrh te hi nge pawh hre thiam lo an che tawh duh an kal te chu maw an phelh veng vung mai a ni hei restack stack awm ruak te hei pai a ni tah hian chaw an ei ni ngei tur a ni khu tiang te khu maw an mawi lo thin em hetah hian kan dah mai ang a a khaw peih chuang bawk si lo a. Mawi lo em mai. Aw that chian tur ka nei tawh a. A rin ai tak chuan lo khawi lo zawk a maw. A remchang kha lo en ve zeuh a ni mai. Last last a tirah a hma chuan first ah ka hmang deuh ziah thin hei hi han tih la ka chiah hnuah chuan maw. Tunah chuan hnarah tun tang han tih la velah chuan hnar tang ka en a tlai ta lo mi. I tla lo em ni? A tla chu ang ka ti maw? Hetah rem deuh hlek ah insawn teh ang. A rem lo e mai thin a, rem deuh hlek a en hi nuam thin. Ka hmanhmawh lem lo bawk a vawiin chu. Umm dian vak loh chu tla nge maw le? Dian lutuk lo chu tlan hi berh khawp a. Hei lo awm e last ah i lamah te kan en ho leh dawn nia. In thleng ve tawh a leh a khu khu nia khu awm leh ve rai mai vawiin chu 20 vel bawr awm dawn le an pangai leh theh theh hlawm e Pathian zarah an lo awm leh nual mai a lo awm khawp mai en tawh lampang a ni tawh bawk sia en tawh lo tep bawk sia lehkha ram chu kan en leh mai thei chutiang vel chu a ni min lo en sak thin a video te kan lawm em em a ni like share comment subscribe lo te tan subscribe lam thiam te hi a har thin a sap tawng te hi min lo hmeisak zel turin inkhawngaihna kan dil leh cheu a ni thirtu zawng zawng te in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.